Awle, tun tumah chuan Setana hlauh ber tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho leh dawn a ni. Kan thupui tur hi Setana hlauh ber tih a ni a, Diabola hian hlauh hi a lo ngah ve khawp mai a, chung zingah chuan kan vei zawng zawng khan an tarlang ho dawn a ni. Marka bung 60 chang 15 thu hi kan inhmahna tur a ni a, inchhiar ho teh ang u, tin i ti ang. Tin, an hnenah, Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. A thu kan chhiar te, Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Isuana thu min peka chu chanchin tha hril rawh u tih a ni a. Amaherawh chu chanchin tha puang loin nitin mai hian chanchin tha lo kan lei atang hian kan chhak chhuak fo thin a ni. Hei a pawi em em mai a. Isua chuan kan chang inngahna khan kan chhiar zawh tak ang khan chanchin tha puang turin min duh a, mahse nitina kan lei leh ka atanga lo chhuak thin erawh hi chu chanchin tha lo a ni. A ni nih a ni em? A ni, a dik tlangpui a ni. Mi pakhat lo kal sela a chanchin tha lam ai khan tha lo lam hlir kha sawi nuam kan ti a. Mak deuh mai chu chaw kan han ei khawm ta a, mi pakhat chanchin kan han sawi chhuak zauh ta a, pa ber emaw nu ber in emaw mi pakhat khat khan a han sawi chhuak ta a, kha chanchin a kha kha pa kha nu emaw kan han sawi khan a chanchin tha lai ai khan a tha lo hlir a sawi nuam kan ti a. Hei engvangin kan sawi fo thin kan tih chuan thlarauah kan awm reng loh vang a ni a. Mi kan sawi chiat, mi kan sawi chiat a kan rel kan rel chuan kan thlarau nun zawi zawi min ei chhia a. Kan thlarau nun hi a lo hnufual ngei ngei thin a ni. Chuvang chuan a hmasa ber atanah chuan Chanchin tha lo sawi tawh loin kan an chanchin tha lo lai kan han hriat chhuah zawk a, han sawi dawn pawh kha hei chu Lalpan a phal lo, chanchin tha puang turin min ko a ni tih hre thar zel ang u. A pawimawh khawp a nia. Mi lo kal ta kan han thlir vang vang a, a chanchin tha lai khan tha lo lai kha sawi nuam kan ti em em mai a ni. Hnathawhna hmunah hian sawi a hlawh leh zual. Hna kan han thawk kho a, mi pakhat chanchin a lo lut a, a chhiatna chanchin char char kha kan sawi ta. Kha kha ringtu nun awm dan tur a ni lo. Lal Isua thupekah chuan chanchin tha hril ru a ti tlat mai a ni. Lal Isua chanchin tha kan hrilh piah lamah nge mite a chhe zawnga sawi lovin an that lai chanchin tha kha kan sawi uar tur a ni tia kha kan sawi hmasa ber thu a nih chu. Tihian ziaktu chuan a lo ziak a. Chanchin tha hi ngawih bopui tur a ni lo a ti. Mahse kha chanchin tha lo hi ngawih bopui tur a ni zawk. A van dik in a van tha em tawh. Chanchin tha hi kan ngawih bo kan ngawih bopui tur a ni lo a, chanchin tha lo erawh chu kan ngawih bopui hmak tur a ni. Mahse keini chuan kan sawi tawh khan an tha lo an that lohna lai kha kan sawi kan sawi thin a, hei a pawi em em mai a ni. Hna zawng zawng hna ropui ber mai chu nizana kan sawi tak ang khan kan nungchang tha lo lai siam that hna hi hna ropui ber a ni a, chu chu nitin a kan thawh tur a ni. Tuna kan sawi tak a kha kan insiam that ber tur niin ka hria. Ringtu tinte hian mi tha lo, mi that lohna han sawi nuam kan tih hi i insiam tha ila kan ringtu ni kan lo thlang lian ngawtin ka ring. Kan hre lo karin khitah kan lo hman ang. Tin Pathian kan anna ti chhe em em tu chu ti ti hian kan chhiar eng aw. Tirhkoh thil tih phek za 300 sawm parukah khan a lo ziak a. Kun hnathawh hi an chhia ni lovin malsawmna a ni zawk. Thatchhiatna rilru hian Pathian anna a ti chhia a, Pathian thlarau pawh a ti lungngai a ni. A ti ni. Kut hnathawh hi kan zak reng reng tur a ni lo. Eng hna pawh ni rawh se kan thawk buan buan tur a ni. Chu chu malsawmna a ni a, a ti. Tin eng nge? Thatchhiatna rilru erawh hi chuan Pathian kan anaka min ti chhia a, kan thlarau dinhmun a ti chhe vek a, kan taksa, kan rilru, kan thlarau a pum hian sualah min hnuk lut thin a ni. Chuvang chuan, aw, he kut hnathawh hi kan tan malsawmna a ni tih kha kan zep leh hram a ni chu, chu chu thuma hruai a ni. Aw le, kan thupuiah khan kan lut chho ang aw. Setana hian a hlauh em em te zingah chuan kan sawi tak ang kha kan nungchang tha lo hi kan siam tha ang tih hlau em em mai ni. A chhan chu Lal Isua lo kal hunah hian vanram kal leh kal lo tura chu nungchang thiangin nei te chauh kha vanramah kan kal dawn a. Kan nungchang a bawlhhlawh chuan vanram kan thleng zo dawn si lo va. Chuvang chuan kan nungchang bawlhhlawh lai a tha lo lai hi Lal Isua neitute kan nia. Lal Isua zarah kan lo thianghlim thei si a, Lal Isua chakna rinchhana kan nungchang tha lo lai kan lo insiam tha ang tih hi a hlau em em mai ni. Ti hian en ang aw, khawngaihna kawng hawn laia in nungchang hi Krista lo kal leh huna in nungchang chu a ni dawn si a, a ti. Tuna khawngaihna huna kan awm lai hian kan chen laia kan nungchang ang che hi aw, Lal Isua lo kal huna kan put tur a nih vangin tunah ngei hian kan nungchang dik lo lai hi kan insiam that a, kan danglam a hun a ni. Tuna kan danglam loh chuan nakinah kan danglam thut tawh dawn lo reng reng. Tuna kan nungchang hi thihna hian, thaw lehna hian a ti danglam tawh dawn lo reng reng. Chuvang chuan tuna kan nungchangai hi a tha a tha lo lai kha kan siam that vat vat kha ngai ta a ni. Chu chu kan inhre chhuak ang a, kan dam chhung ni chhiar dan kan lo thiam ang a, kan nungchang mawi lo lai kan siam that vat vat ang tih diabol hlauh ber mai chu ni. Chuvang chuan khawvel thil min awi mu mek a ni. Vanrama mi thianghlim nih in tum chuan a ti, leiah hian thianghlimna kawng zawh rawh u a ti a ni. He kan dam chhung hian thianghlimna kawng kan zawh tur a ni. He leia bawlhhlawh nun reng si vanrama aw kal tum ve phet kha chu a tih chi miah dawn lo a, a thei loh bur a ni. He leia kan dam chhunga thil bawlhhlawh khawih reng si mi thianghlim te khawpuia luh tum hi chu maw? Thil tih tur lo tak kan ngaihtuah kan beisei tihna a ni. A chhan chu Lal Isua'n ro a rel hunah eng dangin ro a rel dawn lo, kan nungchang ang zel hian ro a rel dawn tlat mai a ni. He kan nungchang, kan mizia, kan thil tih ang zel hian rorel kan nih dawn avang hian tunah hian kan nungchang a kha eng nge Mithianghlim khawpuiah vanramah hian awm ve dawn ta ila, Ka tel ve thei ngem le tih a inngihtuah tur kha tam tak awm ta a ni. Tihian Zawlneite leh Lalte tih lehkhabu ah phek 128 na khan a lo ziak a tha ka ti em em mai a, kan tarlang kher ang e. Mi tam tak a nen avanga an kan ngaihsan em em thin te chu a ti. An thim zo anga biakbuk silhfena inbel, Krista felna puana inbel si lo te, Chung chung saruakna avanga zakin an kun tlawk tlawk ang a ti. A van dik em? Biak buka kan kal chuan silfen mawi ber tha ber kan insil a, kan fen thin. Mahse, Lal Isua rorel hunah chuan biak buk silfen ringawt hi a tawk dawn lo va, nungchang mawi a kha ni a pawimawh ber zawk a chu. He biak buk silfen ringawt hi chu vanram min thleng zo dawn lo reng reng. Kan tunlai Kristianah chuan biak buk silfen hi a mawi theng berin kan che kan thui a, kan uluk em em mai a, Easter-in kan hnawt tak thlap thin. A fel e, a tha e, a pawimawh lutuk. Mahse chu aia pawimawh zawkah chu kan nungchang dik lo lai a kawi, kan ril kawi sawi lai istiri an nawh mar a ngai. Kan man thiam em? Heta kan kawr chuar kan han nawh mar ang khan kan ril kawi ngel ngul ho hi rilru chhe tak tak hi nawh mar vek a ngai. Khan nungchangah khan i lal Isua teh ber tur a chu. Chuvang chuan mi tam tak an en avang kan ngaihsan em em hi tling zo lo tur an awm a ni a ti a kha a dik chi a ni. He pa chu vanram a kal ngei ngei ang tih chi ni lo reng reng. Nungchang hian Lal Isua'n min la teh dawn a, ro la rel dawn avangin kan nungchang kawi sawi lai kha nawh mar a hun, nawh mar a hun tawh ti a kha A ka inbelh chhah hram a nih chu. En leh maw? He kan nungchang bawlhhlawh tak mai nia lo thianghlim thei ang kan tih chuan mihring ve mai Enoch-a kha vanram a kal a, a dam lai ngeiin van a thleng tlat mai a ni. Engvang nge van a kal theih? Nungchang bawlhhlawh pumi vek. Kan ni tawh Evi leh Adama thlah te reng reng chu engati nge vanram a kal thei bik kan tih chuan Pathian nen khan nitin an leng dun thin a, tin tawngtaina a thlah thlam ngai lo a ni. Tawngtaina leh Pathian in len dun hi kan nungchang ti thianghlim theitu awm chhun chauh, kan nungchang ti thianghlim awm thei chhun a ni tlat mai a ni. Pathian in kan len dun loh chuan kan thianghlim thei lo a ni. Chuvang chuan Pathian in a len dun tawngtaina nun hi kan nei ngei ngei tur a ni. Tawngtaina nun a pawimawh lutuk a ni. Bike kan chuan lai ten, motor car kan chuan lai te pawn ni rawh se, kan rilruin kan tawngtai mawlh mawlh tur a ni. Thlenna rawn kal chuan kha ka pawimawh lutuk. Hetia thingthi a tawngtai mai ni lo maw? Kha chu tih ngei ngei tur a ni a. Hna kan thawh mek lai pawn a tawngtai theih a ni. Tihian Indona ropui phek zanga sawmpakuana khan tihian a lo ziak a. Tawngtaina nun nei ngai lo, fianrial tawngtaina hlamchhiah thin te hi chu Setana bel chhung sa te a ni ti tawp mai a ni. Chuvang chuan tawngtaina kan hlamchhiah chuan Setana bel chhung sa kan ni ti na ni chu. Kan Kristian nuna duhawm ber chu a ti. Kan chhiar eng aw? Kristian Duhawmna leh ropuina lantirtu tha ber mai chu mahni inthununna hi ni a van dik em? Kan nuna duhawm lai bera chu pawisa nei e rul lam kha ni lo, kan hring nuna kan thinlung kan control a, kan thununna chiai hi Kristian ina kan ropuina kan tarlan awm chhun chu ni. Kan thinlung kan thunun ai baka hnehna ropui awm lo reng reng khawvelah. Chu chu kan mawina lai ber a ni. Kan duh zawng, kan chak zawng lo kal ta, kha kha kan an thunun chiah khan mi ropui ber kan lo ni, a van ropui em? Kan chakna kan thunun theih loh avangin sualah kan tlu fo thin. Chuvang chuan he kan thinlung thununna hi kan ringtu nuna ropui ber chu ni tlat mai a ni. Mite tana eng kan chit chhuahna ropui ber kha a ni. Chu kan Kristian nun chu engtin nge kan lan chhuah tir thei ang kan tih chuan dam chhungkaw sak kan ngaihtuah ang hian chatuan nunna hi ngaihtuah tak tak ila chuan miten Kristian nuna kha an hmu dawn a ni a ti ni. A van dik em? Kan dam chhungkaw sak kan ngaihtuah a, sum leh pai zawt dan kan ngaihtuah khatin kan ngaihtuah ngei ngei chuan hnathawh tur kan nei leh ngei ngei thin. Kan dam chhung a sak kan ngaihtuah ang chiah hian vanram nun i ngaihtuah ila kan nun hi a lo thianghlim dawn a ni a ti. I ngaihtuah tam tam ang khan i che chhuak dawn ka che chhuak dawn tih dah a nih chu. A van dik em tawh? I ngaihtuah tam tam ang khan kan lo che chhuak thin a ni. Chuvang chuan dam chhung khaw sak ngaihtuah anga kan thinlung kan suk thlek ang che hian chatuan ram hi ngaihtuah ila kan nungchang a lo thianghlim mai dawn a lo ni, thil dang a lo ni lo. Mi ropuina, aw, mi a ropuina dik tak tehna chu a rilru a thununna hi ni tih a rilru a thununna kha a ni tlat mai a ni. Awle, kal leh ang aw. Diabola chuan he kan thlarau ngui tak leh chau tak mai hi kan harh chhuak hlawlh ang tih hlau a hlau lutuk. Diabol hian kan thlarau in hi enge thang lian thei lo sela harh chhuak zo lo ila thi hlen ta ila a duh a ni. Mahse kan thlarau ngui tak leh chau tak mai hi engtinge Damdawi in kan enkawl ang, eng damdawi in kan hman ang kan tih chuan he thlarau dam dam loh nei chu maw damdawi in thuna in tih chak theih kha a ni lo va, tiang hian han en ila a pakhatna chuan a ti. Tanpui ngai te kan tanpui hian kan thinlung ngui tawh tak chu a lo hlim chhuak leh thin a ni a ti. A van dik em? Nangmah ai ri thei zawk i tanpui chiah khan A nih loh pawn i tanpui na mamawh em em, i han tanpui chiah khan i thinlung ngui tawh kha a lo hlim leh thin ang a ti. A dik em em mai ni. Mi kan tanpui hian ange keimahni kan hlim zawk. Kan va tanpui te khan hlim em em mahse a ni aimah khan a tanpuitute nun hi kan lo hlim zawk. He rawngbawlna nun hi thlarau nun chau tana chakna tha ber a lo ni. Hallelujah! Chuvang chuan mite tan, mahni tan chauh ni lo, mite tan nun i tum ang u. Mi tana nun kan tum chiah hian enge kan thlarau ngui tawh chau tak hi a lo chak thar leh thin a ni. Mi tan an tawngtai tak tak teh, nangmah kha i chak daih ang. Tin ange, sual simna hi thinlung ngui leh chau tawh te tana damdawi tha ber a ni tih Hallelujah! Van dik em hei hei chu sual kan han sim hlauh hian maw kan thlarau nun nguai tawh lutuk chau tawh lutuk kan lo hlim veng veng mai a ni. Sual an sim hi nuam deuh mai a nia. Diabola chuan sual sim theih a ni lo tih min zirtir daih mai a, a chhan chu engvang e? Kan thlarau mui tak leh chau tak hi kan lo hlim a, kan lo harh chhuak ang tih hlau a, sual hi a sim tak tak thei lo tih min zirtir daih mai a ni. Mahse Isua chuan min hmangaih tuk a, sim rawh u tiin min zirtir a ni. Simna hi hmangaihna thuchah ropui ber a laimu a ni. Chuvang chuan sual kan sim chuan ange kan thlarau nun ngui tawh tak mai Ka lo harh thar leh sum sum dawn a lo nih chu. Sual sim hi van ropui em draw? Ti hian Isua hnung kan zui ven a, mite tanpuina khan belh chhah lawk ila. Isua hnung hi a kalna apiangah tuna kan zui thei tawh lo. He leiah pawh a awm tawh bawk si lo a. Engtinge Isua hnung kan zui ang tih hi an en lawk ila. Isua hniak hnung tiang hei chu in chhiar ho teh ang u. Isua hniak hnung zui turin Nazareth-ah emaw, Kapernaum-ah emaw, Bethany-ah emaw kan kal ve a tul kher lo ve. Damlo khum bulah te, merthei te chehna rap in tlawm tak te, khawpui liana khawthler lum takah te leh thlamuan ngai em em te awmna hmun apiangah Isua hniak hnung zui tur kan hmu thei zel a ni. A van dik em? Kepernaum-ah te, Nazareth khuaah te, Bethany khua te kan va kal kher tawh lo ang, kal kher pawh a tul tawh lo. Isua hnung kan zuina dik taka chu Damlo awmna khumah te tanpui ngai a kan tanpui chiah hian Isua hnung kan zui ni. Intlawm tak takah te kan va lut ta, mite kan va tawngtai sak a, kan va enge kan la buaipui ta. Khang kha Isua hnung kan zuina tha ber a ni. Chuan kan thlarau nun kha a lo chak thar leh thin a ni tih ni. Tanpui ngai kan tanpui khan chu chu thlarau mui leh chau tawh te tan chakna a nih chu. Tunlai kan Kristian chu kan thlarau hi mui a ni ta rawh. A chau a thuan awm em em mai a, tho leh tur awm tawh lo tur khawp hian kan thlarau a chau thin. Enge mi kan tanpui loh vang a nia. Mahni tan chauh kan nun hian kan thlarau a ngui zel. Mite tana kan nun chian kan thlarau lo chak thin a ni. Chuvang chuan rawngbâwl tura chhandam kan ni reng a ni. Awle, en chhunzawm leh maw? Suddenly i ti thin ur ang u, an ti teh u. Suddenly kan ti thin ur ve thei tlat. Engtin kan tih thin ur ang? Engtin kan tih thin rim ang kan tih chuan Suddenly hi a tih thin ur ve theih tlat mai a. Tiang hian a pakhatna rawngbawltute kan inhmangaih tawn chuan lungrual taka ke kan pen ho hian Suddenly a hlauin a khur thin a ni. Rawngbawltu te bik tak hian maw kan in lungrual kan in pumkhat hian diabol a hlau a khur thin a ni. Chutiang bawk chuan kan in chhungkhur a te ber kan ngen ber thleng a, kan in lungrual a kan in pumkhat tlat chuan diabol a hian eng ang chhungkua pawh ni rawh se min hneh thei lo. Chu chu hlau lutuk. Kan in chhungkhur hi kan in lungrual a kan in pumkhat ang tih hlauh ber a ni. Rawngbawlna zawng zawng bul in tana chu in chhungkhur in ni si a. Chuvang chuan mo emaw, makpa emaw, fa emaw, tu emaw kha khami inkarah khan hei intih the chhawna kha in lungrual lohna tura kha siam thin a ni. Kan in lungrual hian diabul a lo hlau lo khur a ni. In lungrual emaw chakna hnar a ni a, diabul chu chu hlau lutuk a ngam loh a ni. He hmangaihna hi Kohhranah hmuh theihin han awm teh reh sela chuan Setani a va han thin ur nasa dawn em a ti tawp mai a ni. Kohhran in hmangaihna te in lungrualna te he in pum khan te awm se diabol a hlauin a khur thin a ni, a chak lutuk. Tin enge hlauh leh em em kan tih chuan Pathian miten Thlarau Thianghlim an dawn theihna daltu zawng zawng hi an paih vek ang a, Pathianin a thlarau a rawn leih mai ang tih hi a hlauh em em a chu ni. Hei ai bak a hlauh dang a nei tawh lo reng e, Diabola hian. Thlarau pawla kan chanlohna tura min daltu suala kha kan paih kiang deng a, Thlarau Thianghlim chu lo thleng tih a hlauh ber a ni. Chuvang chuan sual insim tak tak thei lo ti ta a ni chu. Mahse Isua neitute hian kan sim thei tih hi ni. Thlarau Thianghlim kan dawn thei lohna turah min dangtui kan la kiang tih hlauh ber mai chu ni. Tin enge kan inpumpek tak tak ang tih hi a hlauh ber a ni tlat. Lehkha thiam lo pawh niang hmiang engmah pawh ni lo mah ila kan inpumpek tak tak chuan Pathianin lungte pawh au tir theih avangin Pathian hman thei tura ka inpumpek chihin Pathianin a thil tih theihna a lan chhuah tir thin a, chu chu Diabola ngam lo a ni. Diabola hian lehkha thiam deuh fina te hi a hlau chhe kher te lo. A hlawh ber chu kan inpumpek tak tak ang tih hlawh ber a ni. Kan inpumpek tak tak chuan Lal Isuan min lo hmang ropui lutuk thei si a. Kha ramhuai nuai kan tih pawh kha Pathian an tih danglam tak takah chuan Decapolis rama missionary a tir hmasak ber kha ni tlat mai a ni. Inpumpeng a nun hi diabol a hlauh ber a ni. Kan zawng zawng a kan inhlan hi hlauh ber a ni tlat. Chu chu diabol a hlauh em em chu a ni. A chhan chu kan Pathian thu ah chhiar ang aw, Philippi bungli chang 12 13 tlawm taka awm hi tiang, tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan pawh ka thiam bawk a, thil tinrengah leh thil zawng zawngah tlei leh rilṭama awm dan, hausa leh tlachhama awm dan thuruk chu ka hre chhuak tawh. Min tichaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni. Ka van ropui em? Tirhkoh Paula a inpumpek tak tak chuan a kha tlawm tak awm dan a thiam a, hausa awm dan pawh a thiam a, rethei ber awm dan pawh a thiam a, kha kha ni hlauh ber ni. Min ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei tih ka hria mai ni chu. He inpumpek a nun hi maw a ti a bula hlau lutuk a ni. Ka inpumpek tak tak chuan maw a tlawm ber awm dan kan thiam a, a hausa ber awm dan pawh kan thiam a, min ti chak tu ah chuan engkim kan lo ti thei tawh thin a ni. Hallelujah. Min a duh zawng tak a neih tawh chuan maw a inpumpek tak tak chuan hausa deuh pawh ni rawh se, rethei pahin ah pawh a va che rawk rawk thei a ni. Kha kha a ni diau a la hlauh em em chu inpumpek a nun kha maw. An fanu mal neih chhun an duat em em pawh kha maw a duh zawng tak a hmuh tawh a inpumpek tak tak tawh ah chuanin a rethei ber ber ah pawh an awm thei tlat mai a ni. Kha kha tirhkoh pawl a nun kha a ni tlat mai a ni. Tlawm tak awm dan ka thiam ta, hausa awm dan pawh ka thiam ta, thil tinreng ah, thil zawng zawng ah tlei leh rilṭam a awm dan ka thiam a ti ta a ni. Kha tinga ka inpumpek kha kan thiam tawh chuan maw thil tih theihna kan lo chang tawh tina a ni. Sual zawng zawng hneh theihna hi ringtute hian kan nei, Lal Isua ringtute hian maw? Mahse mi tam tak chuan huaisena dik loin kan lo huaisen thin a, thil sual ti tur chuan kan huaisen em em a, a ni em? Mahse thil tha ti tur chuan kan dawi zep leh lawi si hi a pawi em em mai a ni. Thil sual thil sual han khawih tur chuan kan huaisen lutuk, mahse thil tha ni tur hi chuanin kan dawi zep leh em em mai, kan nungchang inthlak thleng tur a ni tlat mai, a inthlak thleng a ngai tlat hei he thu hi. Thil tha tih kawngin kan huaisna tur zawk. Thil sual tih hian nausen ro hi. Enge nausen chuan min zirtir? Nausen thil sual an khawih them? Khawih thei lo. Ti suh u a tih na a ni. Aw le a tawp ber na tana Setana na hlauh ber chu chatuan nunna, kumkhaw nunna kan nen tih hlauh ber a ni a. Chuvang chuan tun nasa takin min bei mek a, a bik takin Aw, inrel neuh neuh kan ti ang chi te, inhir ngona inrem lohna te hian min bei mek a ni. Zu leh sa chu thuhran ni se, chutah chuan theihtawp a kan faih ve, kan do ve ngar ngar Lal Isua chakna rinchhanin Lal Isua neitute kan ni tia aw, Pathian thuang zel chuan ke kan pen a hun ta. Hei tawp ber chang inchhiar ang aw. Johana, Bunga chang 28 hnih kua hi heng i tia. Heng hi mak ti suh u, a hun a thleng dawn ta. Chutih hunah chuan thlana awm zawng zawngin a aw an hria ang a, an chhuak vek ang. Thil tha titute chu nun atangin an tho leh ang a, thil sual titute chu thiam loh changin an tho leh ang. Lal Isua rintute hian chatuan nunna kan cham dawn a, chutah chuan ang e, Lalpa, Lalpa, min en zawng chu a ti lo a, Lal Isua ringa a thupek zawmtu, Lal Isua tana hna thawktute kha kaihthawhin chatuan nunna chang turin. Lal Isuan min kai tho dawn a ni. Chu chatuah nunna chu kan neih a hlau ber a Diabola hian. Mahse Isua chuan chatuah nunna kan neih loh a hlau ber thung a ni. Chu chatuah nunna kan neih thina turin a thu kan sawi kan zir tak te Lalpan kan zat an malsawm rawh se. Amen.